hlau lutuk. Ziaktu Dinpuia Hauhulh. Som iman toim kan ngak ring che ania. Jimian veranda tranga aron ti long awang chuan som fela chuman mo zetin in chung lama tangin abek in akpuar lu chungin ron chuklat naka. Nu milongai tu asu o ti in anu bianga chuna fop zeu bok. Anu ron chan le na po chu ngak chuang lovin atlan chuak ngala. Motor chunga abek vom lut rokin athulut zui ve ngal chat bok. Evan muang thei bik tak. Jim tlan ngal nal ro. Khen thuai ka chak to lutuk. Ma pui chuan phurti hriat zetin alo ti ve hara. Ani te khachu lal muang alom. Satel po hi ani ai chuna rang zokang. Jimmy chuan alo ti ve vata. Annui dar. Mi panga chau ni ma se an khosak dana trang le an thoma tang chuan an hlim ti a hriat kher mai. Phailama le khazirin kum khatta tap an ombo thap nuwa dam takin an thian ho anin mukhom le ani a. Chumilom na ni pa form chuan matlui kama Jimmy pu te huan vela picnic turin an liam tawang wangani. April tha adet meu chuan pile pu ten thalwa ek charan ti ang hun a thleng chhotan meka. Lui kortam tak chu tui nong chepo mu tur om lovin akang chat zo hloma. Zoram mun tin maya tui kan la hniang hnar lo zia entirnan tui kang ngakin mitam tak kan la intlar pet put hloma. Ruala chu surtum omin nala lang silo. Ni tin khuwa tra in asatel tel emoni chu o ti mai turin asarum ulzel mai boxi. Hanahoi velila. Koilai lai emo chuan khuwa alum zia ti chiang turin liking in belan ro vata. Nim chikhat ana de zonga mi kan na tak thalai parchi kang thai hola in New Zealand zuve emoni ti turin me khu ang tak an ti chuak ve hlat boka. Chutiang kholum le ni satak chu mitam takin khopui chunga tuar peilovin thingtlang lama te anjina. A then lui pui kama in chia dai turin thian ho tenen an kal ve boka. Hetianga kholum tlan chia santum ho hi an kalam le holam anin tok sup thin rengani. Jimmy te thian ho po chuan chung ho chuan tok tam kher mai. Ti chuan zo kong bumbo zet zo in an tumram lampanin an tlan butla ve ngok zela. Tlei roll thar abeng cheng ruwa le nudity taka kong chelai motorina dai zonga motor han in so deuh dot thina te chuan an tre chel chula. Chutiang taka kong bumbo. Kuwa ei tan po trial chip kherangai lowang a ti tur khoba kong chia adar kar khatvel an tlan hnu chuan an tumram chu an thleng ve ta a. Jimmy pu te huan ramfai hun mai le athlang loka mat lui luang del. Ni ina achun tlet sep te an hmu chuan an hlim zual kher mai. An tre teng tung hloma. An orol thang khok te chu lomin an nui tlora. A then an lo kuk roi bok. Ma pui. Yehovin thama hian lo om ula. Keni pani in len khang kan zuzar lo kange. Thingpui te in lo lum do nia te in Jimmy chuan len khang motora tanga phorpa chona hanti de ulong longa. In van phakar bik tak. Tui chen kan chak ve thawalom. Rebeki chuan nui har pa in aron ti wata. Athian te ho po chuan thlop ti hriat takin an lo tui ni sap bok. Solai dila son lo cheng jok mai ro. Ba ka tui chenan chona tlai to tlat. Lai lama tui chen chu che swal ol bi kan ti kha som fela chuan alo ti wata. Ner deuh nang hlom ma se an me che ho chu an kal santa a. Len khang som ni do nan zar zo meu chuan la ti thang lo ti taka an thim pui deuh thaka. Ti ro Jim chho to mayang. Me che ho khan an lo hlau palange. Hey khuwa thim tan der to boxi som felan an ti taka chuan an len khang zar bang tenen chuan thlam lampanin an kal naka. Thlaman thlen ma deuh si luya tangin an peng chi atia chuan me che ho chu hlau nei ti hriat takin an tre ta that hloma. Me che ho tre thom chu reilo te a re ngal mak mai. Som fela le Jimmy chu ha ti hriat taka tholoi chungin thlam an tlan thleng thei rama. Becky in tra em eng thil nge thleng ta Jimmy chona han ti chuak wata. Me che ho chuan Jimmy le som fela hlau thong melan lo mu chuan an lo nui ta tria hloma. Min ngai tua lo kan test chin mai ni kha. In ron chho har to boxi ma pui chuan nui tha chungin alo ti a. In van mol tak. Cho e tuang rila tram to. Som fela chuan ati bul maka. A khosak phunga tang chuan alom vak lo ti a hriat thei. Nia e yang ka rila tram to lutuk ke po.
rebeki chuan aron ti ve ngal vata ti chuan choi chuan siam ngal zung hloma an fiam thu tho dana fu vak lo nge moni choi lai po chuan tong tur reng an om lo ngoi rengin an ei mol rengot mai ni Jimmy chu tong du ti taka ngoi renga om chu se omati ni ngai turani erong bolin van thiam vea atui khop mai aron ti chuaka ma se chu fakna tong kam chuan loma hlo lem lo kher mai me che ho chu an thil ti awang khan anin thlarungin se oman ti tak zeti a riata som felala tong lovin ei mial reng boxi ka khamta ka puar khop mai erong bolin thiam tak zet thodeu nal pa in som fela chuan aron ti hama chutianga som fela beraron tong chhuah ta ka chuan midang ho po chuan ri ve ngal long hloma ma se an hlim rei lo kher mai chuti lai chuan huan mong lama tang chuan ring zet mai hian thla aron ai tarua mai le ma se vanei thlak takin me che ho chuan enge ani an hrelo hlawa ma se an om dana tangero chuan an hlau devani ti a hriat mai an ti deu hru hloma Jim kha eng thil nge ni ya arap om te chuan aron ti deu sapa a okhur deu der atang chuan a hlau ani ti a hriat thei mai thla ai ani chu Jimmy chuan alo ti bul maka som fela chuan chu thu Jimmy an me che ho hriata han soi kher chu poi ti tak zet thla ai ti an hriat rualin me che ho chu an khur ti tangal reng boka chu thla ai la chuan re lam ain zual lam apan jok zele moti turani rap om zetin aron rak tial ruaya achang le mi che tre ang takin aron ti a thamaron nai tel ti a thoma tang chuna hriat thei boxi lau mi asu a hlo lovania khonge mi te ka ti thaye te ron ti kan hal te ang che tia aw thot chungin thuka len khang en na tura an chit kai sa me cher chu som fela chuan a lek chuak ngala ma se thlam kongka a thlen rual chuan thilrim thang deuh ngur chu aron nam chuka a me cher ken lai po chu aron thi ngal mi abok chuti line thlam kongkhar chu thachak zetin aron nam khar thuai ang mai hian aron invo thuai maya som fela po chu anung tol ngal dor mai me che ho hlau lutuk chu chet po an che thangam to lo bangkil lama chuan an thu khom thap hloma chu thilrim chezet le thla ai thom chu thok le khata chiang zetin aron re muka thla ai thoma han re meu chuan chulai mun chu are chiang tlok kher mai re vak lo nu ero ran nung zan lama orol chhuah chi te chu an ron ram tan le cleara chuta Jimmy chuan thlam kongkhar chu han nam hong roka thla chu lo eng thapap kher mai zan lam mani se thlaenga chuan chhun lam ang deuh thovin thil a mu chian theya ayen dan em chu arap thlak lek to jok hialani som fela chuan mei a chem eng hlua lau to su eng ma hlau tur om to lovania me che ho chu thlamwan tum ti hriat farhanin aron tiliam puata ma se athu soi chu ama ngei poina oi lovani ti chuan thom dang lam eng vak ma hriat tur om talo boka an khosak phunga tang chuan tlemin an thla muang deuh to ti po hriat meilum bula chuan an thungoi thap hloma lui korra le lama sihal u rong te akha to ka ching pirinu lo ram du thin te chuan an thil tona wangin an om ero chu atinuam chi alovani Jimmy kan len khang zar kha kan en lok don em ni nui deuh tha chungin som fela chuan a han ti longa me che ho chuan an lo chang len rang kher mai ke po karon kal ve don te chuan a lo ti vata midang ho po chuan an lo ti ve sap hlom thlam chunga tanga chuak nung ni hlau om farhanin anon ding rual ngal thap boka ka fiam thu mai ni kha len khang en na chi po ni lo hi munna siamila muzok mayang u som fela bok chuan aron ti le a ti chuan tu ma in hial ran lovin thu oi zetin mutna chu an siam ngal sang hloma zandar soma pel meu chuan an muhil thap tok som fela ero chu alamumeng kiau thunga an kaldona Jimmy pu thu soi ria in ti mai po a kan huan khu kanel vak lovasin hei a hlalna ka dap me ka in lano pang hlom boxi nen ka ngai tu aviau mai chewa mundanga picnic na tur jok mai ta cheu ati lai te chu angai tu chuak wara Jimmy pu hian engkim alo hrelok sa vek to sia enga tinge min thil tlang lo le atiril nu neu nevani
Chu ti lai chuan an mei chem enga chuan mi hringkal ni om tak hi a hmuta tlat mai a. Jimmy ani tlatin a hria a me en chu a chu vata an chun kual deuh thuak ma se tu ma hmu turan om hau lo thung a thian pa Jimmy ala chu alo lamu hil reng bok si khatiang thilan ton nuwa po ol sam taka tui taka an mu ngal thei mai chu makati in vane ti tak zet ani ero mut thila ne in a har tul thung si a thian te mu mang ne na an mut line ani ero chu ngatrep ang karin ala fim kiau mai si ani ti chuan zana ron reitel tela som fele ero chu amut renga chuak theilo a har tel telemoti mai turani som ilamu hil lo tero ka zuna chuak lutuk min lo zun pui lok te chuan ron ti sar sara lokal ro ti le tho arwal ngal a me en chu met engin te chu akai tho pa lo man mo te chuan kong kabula ding ran chungin ron ti vin le thata ole atiliam puat te chu azui ngal vata ma se kongka akan rual chuan enge mo hria chu anei tlat engtin nge abula mumi lo te kha abula ron mut ngot thei Jimmy ya achak ber amua chuan adota te I angai thalo chuan a thian te ho mutlar pa chu han chun kwale papa te chu alo lam mu reng si chuta thilangai tu chuak thuta nang hi te ini lo ti in pon ama lo ngak reng tu chu a maya tak an chun sia maya chuta athil mu chuan awa han ti phuchiang te kher em te ni angai azui mek chu te ozo ngalo ni lo torchlight eng noya chuan asam thur bum mai le a mel nuna reng nei to lo ti hriat zeta dangwar pup a hele hani sen reng nei lo dalup mai le mitmeng war pup mai chuan ron then khum ta su mai le som fele chu atre chuak ngal thota rang zetin thlam chunga chuan zuan lu ngalan tuma ma se zuang lu thei ta haulo adara chuan kut vot thlur mai hina ron chel ta thlat maya a nget ngei mai chu kut pangtilum na reng nei to lo chelna ata tal chuak tur chuan chakna anei lova au chuak tur tak nial point chakna reng anei haulo a mel rap thlak tak mai chu mu non le mo la ria ma se chu thil chuan som fela chu alam hoina kwai her ta thlat mai le amit chin san an tum ngiala ma se thei haulo a mai bul che ta chuan amit muwar pup mai chona ron mel taru maya a mai vun var pup mai le chik hrup te chu mu shoma ti tak zet ma se mulo thei silo arim thang hur rawang chuan a luak a chuaka ma se luak thei bok silo som fela chuan thre om ati tak zet ma se enge moron ri thuai awang chuan churam huai thlarang kut votina chelna chu a thla ngala som fela chu thlam lu ka chuan a tlungal noka boruak atam thei ang ber hib lu tum ni om takina thongal koka chuta muang chang na dak chuaka thlam lu ka vela mailing lo tladar nuai chu fialo ruai na mutheya somfel I tha em engtin ngei om Jimmy chuan ron kai thopa chuna ron tingal bora ma se somfela chuna chang thei mai lo voti wang ni hau si lo vina khur der reng mai ani chutianga minute som ni don anin buai pui nu chuan somfela po chu aron zia om ta dewa ka thato khonge te hi thongla hal paina hanti a heta hi ka ome enge ni ta te chuna ron tivat som fela chu angoi wanga athil mu chu soi chi ani angem te mel nen anin ang chia boxi han soi ta se te in nuam lo ti a hlau boxi engma ni lo ve ka mu ve lok si lo chia ka ngai tu mai che ani an ti deuh puata athil mu rap thlak tak chu amit thla chuna cham reng mai a thian te ho mu ve tan chuna Dinpuia Hauhulh midang mu aron in lar mayang ti a hlau rutlata chuta Jimmy kan ho mai donem niang tiang chuan kan som lutuk anga aron ti chuak ta sapa chu ka soitum takani nangni ho ngal mai indu em som fela thlo pa si in me che ho chu han ron kwal dana du lutuk emuna hian ka omrengam to lo an ron tirwal thota ti chuan an puan ken ang chu thlep thra in beka chuan an khungmal hloma
An thom novel an han khung zo a kaltura anin pe meu chuan jing lamdar ni le achan ve lo ri reng to ma se an ni thian ho tan chuan du ain hun chu kalmuang hretani sarate chu kal duak se thim thu nei na ron lu lanin kho eng ron in her chuak ngal se an ti hlom tak zet ma se hun hi kan du kan man mo wang ringotin akal chak thei si lo an phone an han ena ma se eng wang te kher nge moni signal om thei mi alo ti chuan anin pe fel nu chuan me che ho chu thlama tanga chuak nu nung ni hlau tak chungin akal ma sa ni ngam bok si lovin kong kabula chon an ding thap hloma khoi kalokal ma sa nge jim nangin nung lo dol mai ro o ti in pon lama chu arwal ngala ti chuan rang zetin anin zui chuak ngal dama an bek chu motor chung an thelut ngal nola rang zetin an lut ngal sang bok an khosa zia tang chuan chulai mun chhun lamanel om taksi inti ha dam nana thlan om tak ma se zan lama ero mun rap thlak tak le tri bai om tak ni si chu chhuah san vat an chak ti a riat tak zetani motor chung an lu fel nu chuan jimia chuan motor chu a han tinung vata an tlan chuak ngal dakar khat don an tlan nu chuan tlemin an hlauna po chu a zia to ani nge yang me cheu chu an ti le siam to jimia chuan an ti chu a kha to kin alo zom ve zawa som fela ero chu mi tuina mo thil chiang taka an ril ang mai na ril ruwa thu pakhat helai mun hi in chu asan don haulo thui fe in tlan to emo in ti pora ngaya thambula bokin omle zel thowang ti chu aron rinon tluk thunga angai thalo chuan motor dar thalanga tang chuan nunglam chu an bi rama aril ruwa om ang che in huan thambul sangadil bula an din na hmuna ngei chuan an la om tlat makati khermai chutia makti tak athli reng lai chuan thlam kongka atang chuan ni china ami mu tharang bokha ron chuak le tatlat maya amit vai ni ringin amita han noi noka ma se thil mu chu adang lam chuang hau silo jim dingte motor kan dana han kan la om rengania so me chia po omania som fela chona ron ti chuak deuh tuara jimia chu ading ngal chat som fela thu soya wang chuan me che ho tong bor lai chu an top ngal chota nunglaman hoi ngal thap som fela soi ange chuan huan thlam bula chuan an lo la ding reng chu ni in chutia thui fe tlan to anin ngai nuwa po an om na ngai renga an om chu makan ti tak zetani awa han mak ve mole kan tlan thui to via win ka ria sin jimia chuan ron ti chuak phong maya an mel hlim tak chu reilo te chungin adang lam ngal vek chulai mun hre om zet chu chhuah san an chak to te reng nen tuna chuan an chunga eng thil nge thleng zel don ti chu an ngai chang ru thap hlomani khofing cha ma thim zual hun lai velani a madlui luang ri hum le dil bul vela uchang ramri te akha to ka sihal ron ule ruwa thin bak chu thom dang hria tur om haulo ti chuan ti ngai na dang om hek lo le tu ma po motor atanga chuak ngam lo chuan motor chunga an thu thap hloma ho u thlama soni pheile photang u motor chunga om reng zonga fu lo jimi chuan ron ti a ti chuan motor atanga chhuah chu rual ngalin midang ho po chon an zui ve ngal dama ti chuan hre zetin huan thlam chunga bok chuan anin zui lut le ta ani bati te chi in mete an chom nu chuan bangkil lama an thu thap hloma kongka le tuk verte chu an kal vek chutianga rei vak lawan thut nu chuan an mutaron chuak tlang deuh nge ni an muhil zui le mai hloma chutianga mun lau om kara po tui taka an muhil thei chu an van nei kher mai ma se an muhil rei haulo minit som ni em po aral ma chuan thlam chu thlipui na takina chem nging loi moti turin aron chenga loi maya som filate ho po chu an har chiang hlom kher mai chuti lain thlamero chu ala in soi che dur thung thli atle emoti in thom an han ngai thla a ma se thli fim tak nial po chulai hmuna chuna tho haulo thlam noya chuan mian om ti hriat zetin ma se enge an soi hriat thei silovin an phun mola makan ti in an hlau hlom kher mai ma se reilo te hnuwa chuna re vele mai bok oi ke zong ka tra chuak heti hian kan om reng don em ni
thom dang kan thria a hreom ka ti em mai ma pui chuan ron ti chuak hlol maya chuta Jimmy min lo zun pui lok te ka che don tak ngial ti in ma pui bok chu ron tong chuak le a Jimmy a chu ngoi reng na tho thara kong kalampan chuna kal ngal bek beka ma pui po chuna zui ngal vat bok kong ka chu Jimmy a chuna nam hong ngal thuaya pon lam chu han hoi kwal ngal zok zoka ma se eng ma mu tura haulo ma pui azung tran chau tia chuan dil tui chu lunglian vak lo vom ti hriat takin tui chu ron per ngal chuaya chumirwal chuan thlam bulvel thing buk te chu thli thot wanga cheni haulovin a hnali azar te chu an che suawa chutirwal chuan khoilai tangin nge ti po hriat lovin me che o nge mai chu ron nui chuak ta huwa mai oi ka du lo so Jimmy min hui ania ma pui chuan ron ti a lawanga thakur der chungin le chu me che thlarang mel mu le chu hlau ni om takin Jimmy a oma chuna be ngal thlopa a thakur dar awang chuna hlau hle ani ti a hriat Jimmy a chuan ma pui kona dil omna lam chu hoi phei ngal wata dil ko tlanga meichia thomnovar korfola thisen kai nuai in bel le sam pian hlima tanga khui to lo ni om shrima thur bum mai le thisen lum nei lo ti hriat taka mai dang war bui mai a han mu chuan Jimmy a po chu a phu chiang tak zet a mul thi de chu ading ngal sunga chuta chu meichia chuan le chu sen hlui chungin ron hui le ta ni chu Jimmy a chu ain te huai sen lui rama a hlauna thununin a huai sen na zong som khomin thlam lu ka thingbung om chu a han la a nang mel chenu karon kal haulowang kan nena soidu ine ni chuan in ti hlau om kher lo khan nel om takin ron in lar jok ta che a han ti tuara chumi pa chuan a thingbung lak chuan a vom zui ngek bok chu vele thin rim mel zetin a ron rak tel ruaya a o chu a chang chuan mi pa o te po ang lek te chuan a rak ruai chungin boruaka chuan le chhuah zul chungin Jimmy te omna lampan chuan ron thlok phei ta del maya chu thlarang che velan mu zet chuan Jimmy te chu thlam chung a rak that chungin an zuang lut ngal rok mai thlam bang kil lama thu in me che ho phei chu an khur ti hiala thilom lo ani haulo hetiang thlarang lampang thila phei hi chuan Pasalṭha tam takpo an khurin an tre chuak ve hial thin ani a chu wangin an ni po hi dem om an ni hran haulo kan chunga hian enge moti du ane ile enge motak soi du ane ni nge yang min ron hui tlat Jimmy a chona te hul haka soi du chu ane ni nge yang ke po abula kal turin min hui to a ma se ka kal ngam ngang lovani som fela chona ron ti ve bata me che howero chu an longoi thap thung athu so hi kan ngai thak saka ngai ani chuan helai muni kan chu asan thei ka ring tlat thilu phur om le rap om takni ma se helai mun thlaba renga om ai chuan kan ti nge angai ani Jimmy a chuan ron ti zom ngal zata ui ente u hei amak lutuk zing daru ka rito a ma se enga tinge khuwa hi ala thim mu prenga phone ala signal om thei bok silo ke chu kan om na mun hi ka hlau tel mai chu asan vat ka du trap o deu tria vin te chuan ron ti tham tria ka te lungai su he mun rap thlak takhi kan chu asan do na lom Jimmy a chuan ron ti sara chuti lai chuan thlam kot lama chuan thoma ron om le a an ngoi ngal deuh thap aran ngai thla chianga mi hring tongri nge ni in an thria chuta rang zetin Jimmy a chu azuang chuak ngal roka an hoi vel ruai ma se mi hring tu ma reng mu turan om haulo chuti line trong thomero chu ala om reng thung si Jimmy a chu a thei to paringin an aw ngeka ma se lui pui dunga a o thang khok bak eng ma hriat tur thil dang lam ma om lovani beidong zetin thlam chunga chuan Jimmy a chu alut le na a be se na tlem ron om ve chu beidon na in aron hlia khu zo le ta tuna chuan helai mun tri bai om taka tanga chhuah theina na an be se om chun chu tharau tri bai om takena an hnena soidu ani chu huai sen taka ngai thlak sak chau chu ani ta
chu an be se na chete mi hol tam tak zinga pakhat lo la ling ve vet athi mai hlau kan chem vat thinang hian chu an be se na chete la nei chun chu a thamral mai lo nan an thil ti hu phur tak chu an ti nge yangai ta ani min ron zui ro ule eng po thleng don se ma chhon zel tura kanin pe angai ti le chhuah chu jimia chuan a rual ngala a chuan nung berni hlavin anin zui chuak ngal hlok ma se huan vela ero eng ma mu tura om haulo an ma ni hlau thlabara siamtu mu an hlau em chu chak wang ni mi lovin an zona ngai ta si hlau te ma se atul huna chuan chulai hmun atanga an zalen theina ani don chuan ti in an huai sena zong som khomin an zon atul miau si ani ma se thom tak ngial po hria tura om lo si hal urwa le chingpirinu ram dut bak thom dang hria tura om lo wani chutia beidong zeta thlam lampana anin zui dia lai chuan me chena tua room ri aron chuak tatlat maya chu thoman hria rual chuan an om khom ngal tala chutana tua room ri are a za emin aron nui chun zom ngal tuara anui ri de chu luidunga chona khok rum mai ma se re vaklova chona re le ngal maka ani ho po chu thlam lampani nan kal le ta ani thlam kot zol an thlen chuan thlam chunga lu tumin thlam chu an pan ngala ma se thlam lu ka an thil mu chuan ati phut chiang kher mai kha tharau mu tuma an zon ngei kha mui mai vela thi sen kai nuai chungin arila lo pot chuaka alo sam vel du ani chu thilan morwal chuan jimia te ho chu an nung tol tora an rengal tuar bok jimia te thian ho chu an thil mu rap thlak taka wang chuan an tre teng tung hloma tu ma han che son hlek ngam puan om lo chu tharang chu eng wanga a hlo om zong le atri bai om zong an hnena in lar le tla thin nge ani pangai takin in lar mai sela an hnena a soi du po chu soi mai zok thin se thamai tur ma se mi hring te hian kan chunga thleng tura kan du ang hian engkim a thleng thei bik si lovani chu nge chu hring nun ti fam kim tu ani tlat bok si chu tianga rei fe khur hlok lauti hriat taka an din thap nu chuan chu mei chia mai dang pap mai le sam thur bum mai chuan a mai thi sen kai nuai chung chuan jimia te ho chu aron hui le tatlat mai so pui anena kal le turin min hui le to ania hetianga thlabar taka om reng ai choni zui mayang u jimia chuan a hanti a chu me che thlarau om na lampan chuan a kal ngal vuta som fela le me che ho po chuan ri deuh hra chungin an lo zui ve ngal dat boka aum na an thlen don chuan chu tharau re thei in phi faina po nei zo lo khopa bal chu atho thura thlam thlang lama chuan jimia te thian ho chu aron hui pa zau zawa thil dang eng ma ngai to le soi buai to lovin chulai mun tri bai om le rim chhejet chhuah san theina ani be sein an huai sena zong som khomin an zui ve ngal mia mai ani thithovuk te chum jing chek te le engamo changa si halron ule ruwa thin te chu an thil ton mek nen chuan engamo ti kong jong tak chuan ain me phian mai ma se tong tu ta ne ro thil in me tak zong ani mol lo dar kar chan ve don huan chunga an kal kwal nu chuan mat lui kam lunglian pui mai omna mun chu an thleng ta hlol maya chuta chu tharau chu akwal thuta an pia deuh tui chim chin bak chi alung pui lian zet mai lo ombula chona ding chata jimia te ho chu hui ngal zau bok ani thian ho po chu muang chang lovin an thleng phei ve ngal wata chuta an thil mu chuan ati phu chiang kher mai me chia kum som pakomi vel dul vun thler nuang le mel mai po mu that thei to lo khopa chi khrup mai lo buam de ulto thisen khar nena lo mu koi noi mai anan mu zet chuan an tre thata andar ngal hak hlomani arim thang uin deuh ngar mai te chu tor har ti hriat zetin me che ho phei chu nar hup chungin an uak tuar boka ma se jimia le somfela te chu mi pa om chhun ti taka an ten chiat na le doi zep na te chu da tra in chu ruang troi lampan to chu an thei angin me che ho puan ken chuan an khu tha ve ngala chu tianga ruang an thiamang to ka an boi som nu chuan an han hoi kwala kha tharau wak vai kha mu tura lo om to haulo
chuti lai chuan khothim chu akianga khochak lampanga tangani ron chuak mek po chu an hmu theia an hmel en mai po chuan an hlim ti a hriat tak zet chuta Jimmy chuan a phone chu a han en le a signal polo om to in police station chu a call ngala meiche ruang an chhar thu le an charna hmun te engkim chiang taka an hril hnu chuan thlam lampanin an kal le ta a police hawan lon thlen meu chuan zingdar som pakhat a rilek lek to Jimmy an thil ton zong tele an ruang hmu dan te chu meiche thi ta thlarawin chulai hmun a roi thlen dan te chu engkim a hrila chumi hnu chuan police ho chu ruang omna lama chuan an kal ngal vata Jimmy te thian ho po chu in lama ho turin an bag vel te chu motor an hlang lut sap sapa an chet phung phur sar mai atang chuan chulai hmun chhuah sana mani in luma om chu an chak tak zet to ti a hriat ani engtia thi tak niang mo alainat om kher mai ma se khatinga min ron ti thai kwal masalo khat min hroi mai jok sela thattur motor ti nun pa in Jimmy chona ti longa midang ho po chuan an ron zom ve nga sap hloma achang le an hanwi le tlor thin hlim taka hun mang tura an kalna hmun hlim na aya hlauna le hre omna an tuana hmun i jok si chu hlim tak bokin an chhuah san le theita ani o thlarau re thei tuna chuan hadam takin ikalna tur hmuna chuan kalla chol hadam to ro hlimna huan ni tura kan ngai lunga na le hlauna huan ni ta jok le zel tang ang mai ani ni le zan ni ngot kho eng mulova thimjinga kan ta na hmun kumkhua in kanon kir le to ngai lovang mangtra kumkhua atan ti awrwal that chuin chulai hmun chu tlo le ngai to lo turin an tlan san tawang wang maya atop ta